Iran-ah ka piangin ka seilian a, tichuan Muslim sakhua kan vuan bawk a. Ka tete tang hian Pathian lampang ka ngaihsak em em mai a, Pathian tana inhman a, Pathian hmangaihtu nih hi ka thil tum ber pakhat a ni. Tichuan kum 16 ka nih lai hian ka nunah thil danglam tak mai a thleng a, chu chuan ka nun a thlak danglam a ni. Ka cousin te inneihnah ka va kal a, ka chhungten min va thlah a. Chumi hmunah chuan min thenkhat chuan zu an in a, mahse kei chuan ka in ve lo. Tichuanin kan haw lamah chuan Police duty an lo awm tlat mai a, zu an inrem chu an hre ta. Motor chhunga chuang zawng zawng chu min hruai ta vek mai a. Kan thuamhnaw zawng zawng min phelh sak a, kan taksa chuan kan harh thei nan aniang chu tui vawt tak tak hian min dep ta. Chu mai ni lovin an tiang ken lai te chuan a then chuan min vua. Kan savai chu mi 50 vel kan ni mai thei. Room te tak te hi min khung khawm a, min ti duh dah min nuih zat pah ni hian ka hria. A nihna takah chuan kei chuan zu kha ka in ve miah lo va, mahse in ho zinga ka awm avangin ka tuar ve ta vek mai a. Kha ka thil tawn kha min ti thinrim em em mai a, min hmu sit a, min tham lo hle ni hian ka hria a ni. Chumi hnu chuanin court lamah min hruai ta. Judge chuanin Islamic dan hmangin Ro chu a rel ta. Vanneihthlak takin thuneitute leh ka chhungte kha an lo inberem thei hlauh va, eng eng emaw thil inthamna deuh te pawh an lo inpe ni maithei ka hriatpui vek lo va, vanneihthlak takin kan him thei hlauh a ni. Mahse pawisa tlem azawng chu kan chawi tih chu ka hre chiang. Chuta tang chuan ka thinlungah hian zawhna awm ta a ni. Islam kan nia. Ka lo hriat dan chuan dikna kan ngaina turah ka ngai a, mahse kan ramah pawh chutianga dik lo taka inhremna te, mite thil tih sual zarah tawrh ve hrep te chu kan tawng chho ta zeuh zeuh mai a. Ka nu hian min hrilh thin a, Islam te chu a dik alawm, a tha alawm, mahse mi dik lo pahnih khat hian a hmel an ti bal thin mai mai alawm tih chuan a sawi ve thin. A tan tir chuan ni e ni e ka ti ve mai a, mahse ka thinlungah theih theih tak si lo vang chuan Quran chu ka chhiar tan ta, kan sakhaw lehkhabu chu. A hma chuanin ni e ka chhiar liam puat puat a, mahse tun tumah chuan he Quran hian eng thu chiah nge maw ti tura min chah le, eng thu nge maw lo inziak leh tih hriat chhuah tumin uluk takin ka chhiar tawh a ni. Chutah chuan le thil tha lo tak tak mai ka zu hmu chhuak ta. Surah Bungkua chang 24 leh chang 30 ah phei chuanin Mohammed Khan-in Allah a ring lo tu chu that vek ang che tia thu a pe lai te khan the ka zu chhiar fuh ta anih chu. Surah bunga chang 50 pakhatah chuan Kristian an ni emaw Juda te an ni emaw thianah siam suang che a chhan chu anmahni hi an inhmangaih bik a ni tih te leh a dang te pawh tam mai. Tichuan hun a lo kal chho zel a ni e, Kristian an ni emaw Juda an ni emaw American mi te pawh ni se mi dik lo tak tak leh tha lo tak tak ka tawng hnem chho ta khawp mai a. Chu mai ni lovin kan zingah ngei pawh chutiang mi chu hmuh tur an awm teuh mai. Chuta tang chuan sakhua nei ka la thu tak lo tial tial a, Pathian chu tunge ni a? Pathian chu awm tak tak a nih chuan heng thei control a awm tak a nia tiin ngaihdan ka nei a, ka dal sawt ta khawp a nih chu. Pathian engkim ti thei hi awm tak tak lo nih chuanin eng nge maw ka lo invawng ve viau ang le tih ngaihdan te chu ka nei chho tan ta. Pathian awm rin lohna leh tin Pathian a lo awm a nih chuan tu chu nge Pathian chu tih zawhna keimah hian lian takin a awm ta. Chumi tang chuan hun engemaw ti chen chu ka nun ka hmang chho deuh nawn nawnin ka hria. Ka pa in min boral san a, chumi ni vang chuan sikul pawh ka chawlhsan a lo ngai ta. Ka thian kawmte zawng zawng pawh ka hlat a, keimahin mal takin ka awm chho tan ta a ni. Ka nun chu ruak telh telh a, nun hian awmzia nei lo ni hian ka hria, a chang chuan ka tawngtai thin. Tu hnenah nge ka tawngtai chu ka hre lo va, mahse Pathian hnenah, tu Pathian nge chu ka hre lo, i awm a nih chuan rawn inpuang teh tiin ka tawngtai ta fo mai a ni. Kum 19 ka nei lai hianin current kan nei lo va, tichuanin kan radio rauh chu a that avangin radio kha ka ngaithla a. Tih tur dang nei hek lo chu channel dang dang kan herh kual a, chutah chuan ka channel herh fuh pakhatah chuan mi tuemaw hian chanchin tha chungchang a sawi ka hre fuh ta hlauh mai a. Nun beidawng takin a awm a, inawhhlum duh hial khawpin a awm a, chutia inawhhlum tuma awm lai tak chuan hmun pakhat atangin music mawi tak mai lo ri chhuak a, chu chuan a beng a verh ta tlat mai a, chu music awmna lampang chu a va zawng a, a va pan ta a. Tichuan biakin pakhat hi va zawng chhuak ta hlawl mai a, chu biakinah chuan chanchin tha a hre ta a ni tih thu a sawi ama testimony a sawi kha radio atang chuan ka ngaithla ta a nih chu. Chu thu ka hriat chuan eng nge ni chanchin tha chu tih hriat chakna chu ka nei ve deuh hlek a, mahse keimah danglamna tak tak chu engmah la thleng chuang lo. Tichuan ka ngaithla chhunzawm zel a, Isua Krista chungchang a chanchin an sawi ka hret a, Isua chu Pathian Fapa a ni a, leiah min tlan turin a lo kal a, Kraws ah kan tan a lo thi a. A tuk thung tukah a tho leh a, chu Isua Krista kan tana thi chu ka lo ring a, ka lo pawm a nih chuan chhandam ka ni dawn a ni tih thuchah chu ka hre ta a ni. Ka vawi khat ngaihthlakna chuan awi awm loh lutuk ka tia ka nui za. Engtin nge Pathianin fapa nei thei ang? Pathianin nupui a nei thei dawn em ni? Chuan chu Pathian fapa chu kan tan a lo thi bawk a, thawnthu phuah chawp awi awm loh lutuk angin ka hria a ni. Mahse, kau khat hnuah chuan a zawng zawng chuan sawi lo mai la ka nun chu a ruak leh em em mai a, ka depress a, nun chakna pawh ka nei lo va, engkim mai chu thim zawng hliau hian ka thlir a ni ringawt mai. Chutia ka awm lai chuan ka radio ah chuan chu chanchin tho chu ka hre leh ta a ni. Chutah chuan thil dang engmah beisei nei tawh hek lo le ti hian ka tawng chhuak ta. Isua chu tungei nih ka hre lo va, mahse zawlnei pakhat chu i ni tih ka hria. Chuan nichina ka ngaihthlak chiah kha chuan Pathian fapa i nih thu te an sawi a, tuin nge dawt sawi a, tuin nge thudik sawi hi ka hre hrang tak tak lo va. Sakhuana ina a bum a tih buai nih ka duh tawh bawk hek lo va. Mahse he ka thu hriat leh i chanchin ka hriat te hi a tak tak a nih chuan eng emaw tak hmangin min hriat tir teh tiin ka tawngtai ta a ni. Mak tak maiin chutia ka tawngtai zo chiah chu ka taksa hi rawn lum a, ka kut hmawr hi rawn lum chhuak tlat ni hian ka hria. Chu chuan keimah hi min ṭham a, ka hnuk a rawn ti ulh a, ka mittui chu rawn tla ta tlat mai ni. Ka sawi thiam dan bawk chuan ka thinlung chu mi pakhatin a rawn ṭham ni hian ka hria. Chutah chuan aw ka hria, nangmah huatna awm hi peih bo ngai ni. Tleirawl kum 16 mi lek ka ni lai a, Lawkawpa min sawi satute, ka tih ni miah lova min vua min hrengtute, kha mite ka huatna thinlung kha ka paih bo ngai ni, ka theihnghilh a ngai a, khang kha ka thinlung atangin ka paih bo ngai ni tih thu hi rawn thleng a. Chu thu chuan keimah chu mi rawn khawihna em em mai a, ring tak maiin ka thinlungah hian a lo ri nawn tluk tluk ni hian ka hria. Mak tak maiin chu thu chu ka lo pawm a, keimah e a ni alawm tia ka han pawm chiah mai chu ka zang ta huai ni hian ka hria. Sawi hlei thei lo hian ka zang khai ta huai mai. Ka hlim lutuk chu ka nu hnenah ka va kal a, ka nu chuanin ka hmel, ka hlim hmel an hmuh chuan eng nge ni, eng nge ni tawna? Tiin min rawn zawt nghal nghe nghe a. Ka nu hnenah chuan, Ka nu, Kristian ka ni tawh, Isua chu ka thinlungah ka pawm tawh a ni tiin ka sawi chhuak ta hlawl mai a. Chutia ka han sawi chuan ka nu chuan min hnial lem lo va. Tin chu lovah ka nu hianin natna a nei a, a pumah hianin zai ngai an ti tawh a, a na a, doctor te hian zai ngai an tihna an sawi na rei tawh a ni. Chu chu ka thinlungah chuan a lo awm nghal a, ka thu ngaihthlak te kan ngaihtuah let a. Isua hminga engkim kan dil chuan min tihsak dawn a ni tih te chu ka thinlungah chuan a rawn ri ta tlut tlut mai a. Ka nu hnenah chuan ka lo tawngtai sak ang che ka ti ta. Tichuan ka nu pumna tih ngaihna tur chuan ka han tawngtai a, mak tak maiin kha mi tuma ka tawngtaina kha Pathianin a chhang nghal tlat mai a ni. Ka nu pumna chu a dam nghal a, vawiin thleng hian kha natna kha a rawn chhuak leh tawh miah lo. Chumi tang ngat phei chuan keimah chuan hlimna nasa tak mai rawn awm a, Bible ka zawng nghal a ni. Tunah chuan Kristian ka ni tawh a, mahse ka thu hriat erawh chu a tlem khawp mai. Radio atanga ka hriat chhun chauh kha a ni. Isua hian Bible-ah hian eng thu nge lo ziah leh eng thu nge rawn sawi leh tih chu hai chhuah vat vat ka duh nghal a ni. Tun hma chuan ka hriat dan chuan sakhaw chi hrang hrang hian sakhaw lehkhabu hi kan nei vek a, keini pawn Koran kan nei ang deuh khan. Chung sakhaw hrang hrang lehkhabu te chu an thlak danglam nasa tawh em em mai a, miin an duh dan danin an rawn kawi vel a, chuvang chuan Koran chiah hi rawn tlak awm chhun a ni tih hi tun hma ka lo rin thin dan a ni a. Chumi ni vang chuanin sakhaw dang lehkhabu hi chhiar inah pawh ka en ngai lem lo va, mahse tunah chuan ka sakhuana ka thlak a, Kristian ah ka awm tak si vangin Kristian lehkhabu Bible ah chuan eng thu chiah ngam lo inziak leh tih chu ka hre chak ta em em mai a ni. Thla thum chhung ngawt mai chu Bible kan zawng ta tak tak a, library ah ka kal a, dawrah te ka kal a, lei tur te ka va zawng a, mahse kan ram angah chuan chuti maiin Bible hi hmuh tur a lo awm hauh lo mai a. Tichuan le, ka computer ka hawng a, Bible thu nia ka hriat te chu ka han type a, ka han zawng a, a chhiar chhunzawmna tur link chu rawn pe ngei mai a, mahse ka han lut dawn a, he site ah hian a luh theih loh tiin a lo in block tlat zel mai bawk sia. Chanchin tha kan dawn theihna tur website ah kha kan sawrkar kan ram khan a lo block zel kha lo nei a. Tichuan, VPN kan tia khati ang kal tlan theihna tura hack na kha ka download a, chumi hmang chuan luh kan han tum leh a, vanneihthlak takin ka lut thei ta. Tichuan, Bible thu ka hmuh theih ang zawng zawng chu ka chhiar tan ta a ni. Timothea tih te, Korin tih te, Bible bu hming leh Bible a mihring te chu tute nge maw an nih leh tia hriat bela hriat chian ka chak zual telh telh mai a ni. A bul tan nan chanchin tha bu pali te chu kan download phawt a, tichuanin uluk takin kan chhiar tan ta. Ka tuipui lutuk a ninga chhungin ka chhiar zo nghal vekin ka hria khang chanchin tha bu pali te kha. Mathai bunga ka chhiar lai hian ka mittui a rawn tla ka lo hre reng a, chutah chuan enge inziak kan tih chuan i hmelma te hmangaih rawh tih kha a ni. A ti duh dah tute tan chuan tawngtai la tih te chu kan chhiar chho a. Kan chhiar zel a, mak ka ti em em chu, chu ka thu chhiar atang chuan thu tha tak tak mai ka hmu a, engmah thil pawi leh tha lo engmah ka hmu si lo ngatinge kan ramah hian hei hi chhiar an phal loh le tih chu ka thinlungah zawn a lo awm nghal a ni. Engkim mai chu hmangaihna, inhmangaih tawnna vek mai lo ni a, Isua chuan kei hi beram pu tha ka ni tiin a beram te ngaihsak zia te chu kan zu hmu ta a ni. Chu mai ni lovin Pa Pathian chu a nungchang dik tak amah kal tlanga lantir tumin Isua Krista nungchang atang chuan Pa Pathian ngil neih zia leh hmangaihna ngah zia te chu kan zir chhuak thei lo nia. Hetiang ang thu tha lutuk hmangaihna thu hi chu mi tam takin an hre ve tur a ni ka ti a. Tichuan CD ah ka record ta a, gym ka kalna te leh ka lenna te ka hmuh piang ka sem ta ringawt mai ni. Chuta tang chuan le mi tam takin an lo ngaihven ve ta. Ka hnenah an rawn kal a, a dang i la nei em? A dang ngaihthlak tur i nei em? tih mi rawn dil ta sup sup mai ni. Chutiang chuan thlariat chhung chu chanchin tha chu ka theh darh ve ta. Chumi hnu chuan phone a mi pakhat ka biak lai hian tuemaw tak hi rawn kal a, khabe hmul sei deuh mai hi nia. Engmah sawi set set loh chuan a chemte ken lai chuan min rawn vit ta pawp mai a. A tlan chhe nghal a, ka taksa chu an lum pup pup mai a, min vihna lai vel chu ka han dap deuh zung zung a, thisen hian lo khat vek tawh a ni. Khatia min rawn vittu kha tunge nih tih ka hre lo va, tu rawn tirh nge pawh ka hre chuang lo va, mahse ka awmna hmun hi him lo a ni. Pathianin ka awmna lai hmun hi chhuahsan turin min duh a ni tih ngaihdan chu ka nei ta a ni. Tichuan zan khat chu ka insiam a, ka awmna hmun chu ka chhuahsan ta. Ka chhuahsan dawn hian ka chhungte hnenah pawh ka sawi lem lo va. Kan khua ka tet te tawnga ka lo thanlen chhohna kan infiamna hmun tual lai te chu ka han thlir a, engtikah mah helai hmunah hian ka let leh tawh ngai lo mai thei ni tih hre chung chuan ka chhuahsan ta. Tichuan bus ticket ka la a, Turkey lampang panin ka kal a, mak deuh maiin a zawng zawng chuan a sawi sian lo va, vanneihthlak takin ramrei chu ka kan thei tlat mai ni. Khatih hun lai khan kum 19 vel chauh ka nia, pawisa engmah ka nei lo va. Hmel hriat pawh ka nei hek lo va, khawiah nge ka kal dawn tih pawh ka ka hre lo, kan awmna lai hmun chhuahsan kha ni tawp mai. Mahse mak deuh mai chu chutiang anga bang bo a awm chung chuan keimah hian rilru hahna ka nei lo reng reng. Khatih hun lai khan Pathian kha ka ring zo em em mai a, ka nu natna ti dam nghal tu leh khatianga chemtea min vih pawh ka nunna la zuah tu khan min enkawl zel ang tih ka ring nghet tawp mai a ni. Tichuan a awlsawm zawngin chutia ka tlan bonah chuan mi pakhat hi ka tawng a, ka chanchin te kha han hrilh a. Ani chuan, E, Kristian inkhawmna i lo kal duh em? Inkhawmna tur hmun pakhat ka hria nia tih takah chuan, E, duh tek reng mai. Kristian te hian eng thu nge an sawi thin a, eng thu nge an inzirtir thin tih chu ka hriat belh zel chak avangin ka zui ve ta ringawt mai a. A vawi khatna atan thuthlung thar a bu hi chu pa chuan min pe a, chu chu Bible pangngai taka ka neih hmasak ber a ni nghe nghe a ni. Kha thuthlung thar bu ka an dawng kha chu ka lawmzia chu pawisa tam tak dawng ang mai hian ka thla hi muang vek vek mai a ni. Ka inkhawmna hmunah lah chuan mite hlim taka an zai Pathian an fak lai te, tin an han nui sang te leh min lo welcome hmel te chu kan hmuh chuan vanrama awm ang mai hian ka inhria a, ka thla hi muang a, mi zawng zawng hian min duhsakin min ngaina vek ni hian ka hria a ni. Kan inkhawm ban hnu chuan Pastor chuan min rawn be nghe nghe a, Enge khawi lam mi nge, enge chanchin tiin min zawt a. Ka chanchin ka han hrilh chu, E, Pathian chu fakin awm rawh se, Pathianin a ko che a nih chu tiin Pathianin i tan hian ruahmanna tha tak mai a siam sak che chu chu zawh turin tunah hian bul i rawn tan mek a ni tiin min fuih thar a. A awlsawm zawngin kum hnih chhung chutah chuan ka awm a, Bible study te kan nei a, baptisma te ka chang a, tichuan ka rinpui. Tun hma ka rin ang lo ring thin te hnenah chanchin tha hril turin ka inbuatsaih theih ta a ni. A zawng zawng sawi dawn chuan a tam lutuk a, thui lutuk a sawi sian a ni lova. Ka ngaih pawimawh tak ber leh tun thlenga ka thinlunga riak ta reng chu Pathian lakah zawhna ka nei a, sakhuana keimah hriat thiam lohna awm lai khan Allah hnenah ka tawngtai a, theihtawpin chhanna nghakin ka au thin a ni. Mahse, chhanna ka hmu lo va, ka chhanna hmuh khan ka thla ti muang zo lo bawk a. Mahse ka beidawn tak hnuah Kristian te Pathian Isua ka au va, Isua chuan min rawn chhang a. Chu min chhanna chu a laina min chhanna ang lo takin keimah thlamuanna min pe a, vawiin thleng hian rinna nung min pe a, thlamuanna leh beiseina nen, hlimna nen a tawp thei tawh lo hi ni tawp mai. Ka nunah harsatna tam tak chu tawk mai la, Pathianin min venga min tanpui ni tih hriain ka nunah hian hlimna leh thlamuanna hi ka nei ta a ni.